Breaking news H Bualpui khua Hnahthial district ah safai lian tawk tak mai an hmu niin kan lo hria a a video kan han thlir hmasa phawt ang a video kan thlir zawh hian hei hi tak tak a ni em tute nge hmutu tih te chanchin kim chang zawk kan thianpa Nghaka pa kan kawmna kan rawn chhawp chhuak dawn a ni. Tuna video in lo thlir hmasa phawt teng u. Tawlh chho hrut hrut mai khi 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 a che thei mu em? Kan that ngam lo. I mu em u Ming? Lalma a kim heng sawn chho hrut hrut hi mu la mihring a ai pawn a lian. Khi ei a Lian khawp mai hei. Hei saphai hei. I hmu em? Sakhi nge dawlh ang aw hei hi aw. Sakhi a chu ti em em in a sei dawn a mi a dawlh a hi hei. Sakhi nge dawlh ang a. Hei lian khawp lo hei. A ke a dawlh awmna te hi awm hma lam Khi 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 a va a va chho hruk hruk khi hmu em? Engmaw tal a dawlh ang hei. A lian khawp mai hei. A rapthlak em mihring a niang. Rapthlak khawp mai hei sakhi nge mihring nge dawlh anga hei. A that ngam an awm em? A that ngam tur lo kal se ka van duh e. Hei a lian khawp mai hei. Hei. A lian khawp mai hei. Enge dawlh ang aw ka ti hei. Hei lian khawp mai. I hmu thei em tikhan? I hmu lo mi tikhan i hmu em? Hello. Nghak a dam maw? Chuti a nih chuan maw? Heta WhatsApp group pakhatah hian Hnathil District Hemphunga bualpuia Saphai hi a hlen hmel riau mai an rawn ti ka lo hmu maw? Kha kha a ni tak tak em? Kan va hmu ve lo a, a ni an tia ka ve Nu nu pahnihin an hmu a maw? Kan khua atanga KM li velah hian a nia. Chu chu an sawi chu kan hria vawiinah te khanin thenkhat chuan an va en mai thei ni kha. A ngai a lo la awm reng tihna a ni maw? Aw awm reng ang an ti. Chhan chu thil dawlh a nei nih an ring a maw? Aw. A pum vel kha chu a lian riau a an tia. Enge in han hmuh danah a len zawng hi leh sei zawng te hi eng chen vel nge a ni ang? E ka hre ve hauh lo mai, dil chhutin ka lo zawt lo a. Ka. Saphai ah chuan len hmel riau mai ka lo ti Mizoram Saphai awmah chuan han en hi chuan maw? Aw, chu chu. Mihring han tih tum awm chuan a awm lem lo ni maw ka hmutu te pawh? Awm lo, awm lo. A chu a bulah te pawh khan nu pa ve pahnih khan a bulah te khanin pa te kha an pawt a. Tah chuan han hmuh khanin Engtin mah chuanin a awm chuang lo a, a bawk reng mai an ti mai a. Hmeichhia nu nana te lian siah an kan hlau deuh a, tah pawh kan zawng ngam tawh lo an tia maw? E, enge awmna hi puk hnuai deuh nge a nia hnim hnuai? Na, aw, ni kum hmasa kum nga leng vel a mi niang le, pa chu lai ka bual phei saw. Kum nga leng vel hian nia hmun hma te pawh nuam riau a, bualpui atang hianin kawng a nuam a maw? Hei Tiu chhuah panna kawng hi KM hnih bawr hi nuam takin a han kal thei a, chumi atang chuan kawngpui thoin a peng a, a hla vak tawh lo te atang chuan KM khat lek a hnai te ania awmna. A nih chu. Chu nu ho pa ve phak na mai mai kha nia. Aw. Tun hmain in hmu tawh ngai em helai velah hian saphai? A hei a te deuh eng emaw chawmpuar tia tih vel te chu an hmuh an hmu mai a. Marawh chu chutiang ngai hi engah vak mah kan ngai chuang lo maw? Aw. Tuna mi Tun hi tuma mi hi chu pui a ni nga lian em mai. Aw a niang chu ramsa engemaw sakhi eng engemaw dawlh a nei nih dawn hi an ti mai a. Aw. Upa ho leh englo ho te hian maw tiang hi chu rei tak a awm ang an ti a mi a sa a dawlh la kha a pai tawih hma chu a awm mai ang an tia maw. Nia han vah sawn zung zung hi a harsat hmel riau mai maw. Vawiin hi June ni 28 2025 inrin ni kha nia nimin an hmuh tihna a ni maw? Nimin min leh ah khan. June ni 26 ninga nia an hmuh tihna a nih chu. Vawiin a va en chiang te chuanin an hmuh leh hmuh lo pawh engmah chanchin in la hre bik lo tihna a ni maw? Ka hre miah lo a, aw kha Forest ho te khan rawn kal dawn en dawn te kha an tia. Thingsai forest lampang maw? Aw, aw an hrilh la an tia. An rawn kal ang emaw ka hre miah lo a, kal pawh an rawn kal mai thei a. An tihna tumna hi nei lem lo tihna a ni maw inkhawtlang chuan? A, nia, engah vak an ngai lo. Aw, in ti tha hle mai a. Va ena va tihna tum pawh tumah an awm lo e, a nih tak chuan ti mai mai. A kinah kal sawn ve leh meng an ti mai. E, nia, Thangthara chuan nungcha te humhalh zawnga hma kan lak te pawh hi a pawimawh tawh hle mai a. Nia. Min tina thei lem lo an nih hi chuanin han en liam ve mai mai la ti rawh. In chhuan awm hle mai in khawtlang. An chhuah zel thaw lai an lo vah tura an hmuh te hianin a lo te hi an chhuahsan zawk daih a maw? Eng khan an awm thin alawm hengah chuan. Saphai hi H Bulpui ram velah chuan a la tam tihna maw ni le? Ni mai thei, hei thlawh hma tuipui kam tih vel an neih ni kum hmasa lawkah pawh khanin a awm a, tikhanin hnuah khanin a awm reng a, hnuah khanin a bo leh an ti mai mai a, tikhan a tumah an va ti chuang lo va, Tio kam anga te pawh hian hmuh an hmu a, an hawnsan ve leh mai a maw? Nangni chu Tio kam leh Tuipui kam khanin inkhua kha enge hel chhuak cheu tihna kha a ni tawh? Umm, ni deuh mai. Chuvang chuanin Tuipui kam Phaizawl velah khan an awm duh deuh a nih awm chu a. Nia, an lo awm duh deuh a ni heng lai phai Tio kam Tuipui kam nel zawl velah te hian maw? Umm. Tuna mi hi chu a rawn awm chhak sang riau. Fur lai hianin eng nge ni tlang sang deuh hi an rawn chuh ve a ni ang a? A ni mai thei ni tin rannung kal thei leh che thei na nana chu Zo deuh ah te phai deuh ah te an san an san an san ve nen. Aw an chaw ei tur zawng khanin an vak kual ve vak zel a nih dawn hi a tawh. Nia an nih nia. A len hmel hle mai. Vawiin lamah te hian va en te hian awm ang em kan khua ho te. Umm. Kan inhnaih deuh ila rawn en chian ve te pawh ka chak khawp mai maw? Aw, rawn tlan zawk ula. Kan inhlat em mai a. A lang kalna tham lek alawm. Zing chawi turin rawn chho ula, darkar khat vel ta tang hianin in va thang anga in haw leh mai dawn lo. A ni khawp mai a ni, a remchang te awm a nih chuan maw? Kawng a nuam si a. I sawi tak ang khanin, upa te sawi ang khanin ni thum ni li vel chu awm hmunah khan a awm mai ang chu a. A awm ang an ti. Vak bo lovin maw? A rei tak a awm ang an ti aw. Mi ina engemaw te an lo that a, engemaw a nih loh chuan maw? Aw. Rei tak a awm mai ang an ti. Umm. A nih tak chu nia. Hmelhriat ka nei thluah lo maw le, khawnge thiam panga ka awm a ka ti a. A lo inkhel hriat pah zawk kan han inbe thei a lawmawm hle mai. Nia, a dik a lawmawm khawp mai. Hei, rawn chho la zingah duh leh a te a pawh, nghak a pawh chu inhruai i hruai thlang a ni mai lo. Nia, chanchin thar lam deuh te awm leh kan la inhrilh leh zel anga tawh. Zanna te ka lo zawt anga maw? Aw. Vawiin lama va en leh hmu te an awm a eng lo chuan. Ni e. Chaw hnai te ania kawng phei vek. Umm. Kei pawh hi en ka chak viau a naktuk phei chu Sunday sikul banah hianin ka va kal dawn a mawni ka ti a. Ani chi inkhawm chulin kan han en mai dawn mawni awt rawh. Sunday sikul banah awm kal mai ang a ka lo ti a. Mara chu nikhua te he chhang emaw lian an ti tlat mai ang aw. Remchang te awm chuan kan la en dawn nia. Awle awle. Kan inbe thei hlauh a lawmawm lutuk e aw. Aw awle. Awle.